Best friend. I hlimni in then leh rual te an lo lang ang a, buaina leh harsatna namenin a chi hmunah che thian tha an lo lang ang. Hringnun hriam pawh nui chungin in paltlang dawn ang a, pakhat zawk a tluk hunin pakhat zawk chuan kalsan lovin a kai tho in a chelh tlat ang che. Kawng zawh hrang tura biak buk a tiam tlat e in tih hun pawhin in tiam tur hriatpui tur che leh i tan a awm reng ang tih entir nan i kiangah a awm ve ang. I thian tha chuan miin an deuh ni che in i kiangah dingin fak chung che in deuh tute chu a chhawn ang. Puih ngaia i awmin a hnungchhawn mai lovang che. Zil i ngaih hunin a zil ang che a, ho i ngaih chuan a hau ang che a. Fakna tura i awm takin midang hnen atangin a fak thu che i hre thin ang. I harsatna chu harsatna a ngai ang a, harsatna i tawmpui ve erawh dil lo che mahse beisei thung ang. Chun leh zual bula thlen ngam loh mang anna i tawh hunin hnem turin a kiang i awm a phut thin ang. I damna tur a nih dawn phawt chuan a taksa peng mai ni lo, a pum pawhin hlan che a huam ngei ang. I tan a nih dawn chuan a hmangaih ber pawh a natna tur a ni tih hre chungin kalsan a thlang ngei ang le. I tan a nih chuan hun nei lo mah se a hun zawng zawng pawh a pe thin ang che. Sualbawia i tanin i tan tawngtai a thulh ngai lo vang. Ni e, thian tha neih hi a hlu a, inthian thatna hi khawvela sumin a lei theih loh leh a lei zawh ngai loh tur a ni. Mahse, thil hlu tak pawh ni se he khawvela hmuh tur a awm tawh lo hunin thil hlu hlutna chu i hrethiam chauh thung ang.